Genesis bungthum tin lalpa pathianin ramsa asiam zonga chuan rule a fing vervek bera ti chuan ani chuan mi chinena chuan pathianin huana thingra reng hi in ei turani lo ati elo mo atia tin mi che chuan rule nena chuan ti love huana thingra te hi kan ei thei sin huan lai taka thing omra ero chu pathianin in ei turani lo to po in tok turani lo chuti lo chuan in thiang ati ani atia tin rule chuan mi chinena chuan thite suwe in ei nia pang chuan in mi da lo waranga a chiale tha hria in pathian ang in lo ni dom ti pathianin a hrenga ni chu atia ti chuan mei chia chuan thingra chu ei mi ani ti le midla tak ani ti le mi ti fing turin thingra I dom tak ani ti a hriat chuan a ra then khat chu alova a ei ta a tena pasala pe ve a ani po in a ei ve ta a ti chuan an pani chuan an mi ta lo vara saruak an ni an lo in hreta a ti chuan thei pui na an three khoma pon fen an in siam chopa tin lalpa pathian chu huana tlai ni nema a leng thom chu an lo hria a ti chuan adamale an pui chuan huana thing zinga chuan lalpa pathian chu an lo bi ruk san ta a tin lalpa pathian chuan adama chu kova an hne na khoya ngei om atia tinani chuan huana I thom ka hria a sarua ka om ka ni awangin ka hlau ta a ti chuan ka biruta ani atia tinani chuan sarua kini tuin nge hril che thingra ei lo tur ka ti tlat che kha I ei ta ni mo atia tinadama chuan mi ompui tura I mei che mi pek ngei khan thingra chu mi pe a ka ei ta ni atia tin lalpa pathian chuan mei che nena chuan I thil ti hi eng ti ziang e ni le atia tin mei che chuan rulin mi ti dera ka ei ta ni atia tin lalpa pathian chuan rule nena chuan hetiang hi iti awangin ran zong le ram satin reng zinga chuan an chedongin I ombi kanga bok khupin ikal to anga idam chung zongin vaivuti ei bok turani tin nang le meichia hi ka indo tir ang chewa I thla te le a thla te po kala indo tir bokang chumi chuan I lu ala ti thitlinga nangin ake artui ila ti thitlingang atia meichene na chuan I hreom na le inau pai na chu nasa takin katipunganga hreom takin fai hring thinanga nima sela idu zong chu I pasal lam anianga ani chuan I chunga thu ani fowang atia tinadam nena chuan inu pui thui zoma thing pakhat ara I ei turani lo tia thu ka pek chekha ara I ei awangin leihin nangma awangin an chedongin om ta ni idam chung zongin rim taka thokin ra chu I ei to ang hling le buar te po a chua sakang che tin leya thlai chu I ei to ang tin leya ikir le ma lo chuan I mai thlan tui luang zoin cho I ei to ang leya tanga lak chuini sia vaivut inia vaivuta ikir le turani atia tinadama chona no pui chu minung zong nu ani awangin aminga evi avua tin lalpa pathian chuan adamatan le anupui tan chuan savun korfualte asiam saka ahak tirta a tin lalpa pathian chuan ngai teu mi hring chu a chia le a tha hria in keima ni ang alo ni ta
tuna chuan akutabanin nun na thingra chu lova ein kumkhua in anung da ange atia chu wangin lalpa pathian chuan ama alak chuana lei chu let turin eden huana ta chu atir chuak ta a chuti chuan mi hring chu na chuak ta a tin nun na thingkong chu veng turin eden huan chhak lampanga chuan cherup tele mei khandai virton zok zok chu a omtir ta boka Genesis bungli tin adoma chuan anupui evi chu pola ti chuan araya kaina arhinga lalpa tran puin mi pa kalonei ta atia tin anau abela aron ring lea tin abela chu beram veng tua a oma kaina ero chu lele tua a om tin anakina chuan heti hi ania kaina chuan lalpa hna hlan atan lovami aron la tin abela po chuan aberam rual zinga piang masaber tele an thau te chu aron la boka tin lalpa chuan abela le athilhan chu aloma kaina le athilhan ero chu alom velova ti chuan kaina chu thin urem ema a mel chu alo dur takhupa ti chuan lalpa chuan kaina hna chuan enga tinge I thina ur enga tinge email alo dur tak thiliti that chuan lomi lo don lovem ni iti that lo ero chuan sual chu kong kabula abok ringani adu zong chu nangma hnen lam anianga achunga thu inei turani atia kaina chuan nanaw abela hna lova I feang atia tin heti hi ania lova an online kaina chuan anaw abela chu abeya athat tamaya ti chuan lalpa chuan kaina hna chuan inaw abela kha khoya nge tak atia tin ani chuan ka hrelo kanaw veng tu kaniem ni atia tin ani chuan engei ti tak ni inaw ti seno chuan leia tengin mi awasin chu wangin lei ikut ata inaw ti sen dong tura aka lo ang tu ata hi an chedong inita lei ile po in athat na chu ape phal to lovang che leia hian tlan bo le vak vai iloni to ang atia tin kaina chuan lalpa hna imi hlemna hi na sa ema katur zo lovang ngai te nangin voina hian leichunga ta minot chuak ta sia imit mu phak lova thurukin ka omdon ta a lea hian tlan bo le vak vai ka loni don ta sia ti chuan heti hi nianga tu po mi mua piang in mi that mayang atia tin lalpa chuan an hena chuti ni chuan tu po kaina thata piang chu ale sari in achunga phuba lak ani ang atia ti chuan mi in ama an hua an thalo nan lalpan kaina chu achin chia ta a ti chuan kaina chu lalpa hnen ata chu achuaka eden chaklama not drama chuan a om ta a tin kaina chuan an pui pola ti chuan a raya enoka a hringa tin khua siama a khominga chuan a fapa ming join enok atia tin enoka chuan fapa irada anaya irada chuan fapa mehujaela anaya mehujaela chuan fapa methusaela anaya methusaela chuan fapa lameka anaya tin lameka chuan nupui pani ania pakhat ming chu adai ania pakhat ming chu zilai ani tin adai chuan jabala a hringa ani chu puanina om ranvul tu ho thla tu ani anaw ming chu jubala ania
ani chu ting chang le pheng long tum tu ho zong zong thla tu ani tin zilai po chuan tubal kaina dar le thir yam feitin reng cher tu ringa tin tubal kaina farnu chu na mi ani tin lameka chuan anu puite hna chuan adai le zilai te u ka o ria ula lameka nu puite u ka thu soi hi ngai tharu miti liam awangin mi ka thata mi vuak thitlin awangin tlangwal ka thatani kaina phuba ma ale saria an lak don chuan lameka phuba chu ale somsari le pasari in an langei nge yang atia tinadama chuan anu pui chu apol le a ti chuan ani chuan fapa ring le a aminga chuan setha asa a pathianin abela aya chithla dang miruat sakta kaina chuan ama athat ta sia atia tin setha chuan ama nge po chuan fapa ani ta a aminga chuan enosa asa a chimilai chuan mi ten lalpa ming chu an lo lam tan ta a